hun kalto kumsang ni somni pakhatania Oregon thingtlang kholian lutuk lo Venus kwa churun langin Carol Dinera na tok seli chuan an customer pakhat Frank Quintano chu alo bemeka seli chuan an hautu pa mel lang lo hne na chuan an customer pa detail zong chu chiang tak chuan alo hriat tira seli hi kan hriat thiam dan tur chuan tual tha hmang maikor vua zinga pakhat khania chumi zan chuan Frank thlen na motel room kongkhar chu seli chuan han kikin tamarai omem ti chuan an zota hemi zan vek hian tual tha hmang mi pathum seli I pinam galtia hriat bok le a thian te pahnih scarecrow le dollface te chuan motel room a thleng Frank Quintano chu aruma tang chuan hroi chuakin ramhnuaiah chuan an ti hlum ta ni voi inni kumsang ni somni pathum churun in her chuakin stranger chapter 1 a achang tunu mayai chu hliamna tak tur hian damdoi ina hian arun har chuaka khang pai korvua mi hlam om tak tak atang khan alo him chuak thei hi alo nia mayai chuan a bial pa raina chan chin chu doctor ta hne na chuan han zotin anni chuan a borel tak thu chu an lo hrila aril runa le hre om ti lutuk chu a trap top mai ani damdoi ina chuan police sheriff le officer pakhat hi rong kalin a chunga thil thleng chungchang chu an ron zota mayai chuan phuar be an ni dan te le meiche pakhat lokalin chunu chuan in chunga chuan tamarai omle omlo an ron zo thin thu te chu alo hrila police te po chuan mayai chu thil tam tak zot lovin an chu san le ta ni police officer pahnih te po chu diner lama chuan letin ei in ei tur chuan an luta meiche pakhat hian mayai chungchang chu lo zotin hetia mayai chungchang an sui lai hian seli chuan uluk tak hian alo ngai thla a seli mi thla chuan kumsum ni liam ta a thil thleng to chu arun langa seli chu no pangdang tenen hian pak pakhata hian an run langa chuti rualin ama chi chuan alo in fiam thunga seli hian an zinga mi pano pang pakhat chu alo ngai na hle a meiche then khat te chu rong kalin a thil siam lai te chu an ron ti chiat saka seli hi meiche no pang zak zum le tong tam lo tak mai ania hemi wang te po hi ni mai thei meiche no pang dang te chuan an ti du da fo thina chumi zana damdo in khuma amut pa chuan maya chuan a hun kal to te chu ngai tu letin a bial pa raina ne na an omdun lai te chu amit thla chuan arun langa heti lai hian nurse pakhat chu ron lutin damdoi te chu ron pe a mayai chuan dane kai bula chuan tamarai hriat le hriat lo chu alo zota dane kai chuan thon thu mai mai ani tu lo hrilin thil ho mai maya aril ru seng tam lo tura ti in arum chu a chu asana mayai chuan raina chu ngain angai tu viau ni turani amang rama thleng chuan alo hmuwa chuta raina mel chur in thlakin mai korvo ang chuan arun oma amang rama tang chuan har chuakin a thu chuak lol maya chuta a phone a chuan message lo lutin a u nau nu chuan ama a local thei don lo wangin ama hroi chuanan ambulance alo tir tur thu hi alo hrila chuta phone call chu rong kalin a u nau nu ni chu ringin an pick up a ma serin ang alo ni hau lo mai meche o ti hriat tak hian tamarai omem ti hian arun zota thil dan chu a hre chiang khop mai chan po chang to lo chuan a phone chu a da zui ngala khang mai tuam ho khan a omna chu ron hre chuakin an ron zong me kani ti po chu a hre thiam ruak maya heti la hian a room pon lama chuan thom hi ron omin security te chuan tui mani hi lo havin chuak tur chuan an lo vin deuh thak thaka chuta thil ri deuh rum ri hi ron omin mang ang taka au thom tele tlan cheru ti ri te chu hriat tur a om zui boka lau thong takin mayai chu khumatang chuan tho chukin a room pon lama chuan avakal chuaka ma se tu ma mu tur an lo om lo chuana chuan zonga ma se a chuana tur kongkhar berla chu ai loklat maya chuta lai chu run thimin emergency light chu arun enga a phone signal la chu a bauzi bok nen amang chu a angle ta hle maya heti lai hian frepui keng scarecrow chuan parda lo kevin ama lo zong me kadi ti chu awa mu theya
kun chung chuan lau thong tak chu na tlan chia a hmu mai theilo nan parda te chu ruma te chuan an zar kuala a omna ruma chuan scarecrow chu ron lutin parda tin te chu aron keu kuala hetia keu kuala hian chu ruma tang chu na tlan chuaka ma se scarecrow chuan lo hmu in rang tak chuan a zui nga la hallway a chuan tlan chia in elevator te takte hi va hmu in chumi chunga chuan lutin a inkhar hnan nga la mai kor vo tang te po chu ron thleng le man ma se engtin ma chuan an ti thei to lova room hnoi lama chuan chukthla in him tak chuan elevator atang chuan a chuaka ma se la a thla chu among rei lo khop mai scarecrow chu akal na tur hmalama chuan ron omin mayai chu tha ngei tum chuan alam pang pan chuan chakzet mai hian arun tlan pheya mayai chu abul hnai room a hmu masak bera chuan tlan lutin abiru scarecrow po chu ruma chuan ron lutin aron zong kual nga la van dui thlak teuh mahin mayai chuan a hlau luata thom chu a chu pal hlau maya scarecrow chuan a thom hriat na lampang chu ron panin cylinder te chu aron nam thluwa scarecrow in aron hmuchi tia chuan mayai chuan gas hian lo phu chiam maya chu hun chu rem changa chuan la in mithida na mokho sa hian atlan lut le chu room dokana chuan mithi pani hi an lo da scarecrow la chuan a omna room chu aron pan me kani ti a ke pen thoma tang chuan a hre thei boka lan chit na tur dang om to hek lo le mithida thanna fridge chunga chuan alut taringot mayani chu alu na ber kher la chu abialpa raina ruangan lo von that na hi alo niya scarecrow chu room chunga chuan ron lutin dokana mithian lo da an khuna te chu rong kevin aron endika mithida thatna fridge te chu aron hong zela mayai omna po chu aron hong thleng trep to mayai po chuan chiang takin alo mu thei towa ma se van nei thlak takin kan ti don nge chulai hmun ti fai tu chu aron lut lo maya scarecrow chuan a oma tak chuan a hrei chuan alo chek hluma mokho spawn lama chuan scarecrow chuan a hnuk chuaka a bialpa hmai chu leinat tak hian tuain chu hun chu rem changa chun la in mayai chuan chu building chu a chu asana tumbik na po nei lo chuan a hmalam pang pan chuan atlan chetok maya heti tlan chela hi mai kor vo ho khan an lo murenga in pakhat kota motor lo ding hi va mu in khal mai chun tuma ma se chabi chu alo omlova heti lai hian pinup ka seli te chu an ron thleng fel der towa mayai chuan chabi tam tak khaina chu va mu in chabi zon kol mek lai chuan in nei tunu ni om tak hian silai hian aron tina mayai chuan rang taka police phone ngal tur chuan alo nge na ma se chunu chuan sheriff le polta chuan engthil ma anti thelo thu hi alo hrila mayai chuan athil soi chu makati hle maya ma se chan azo ma chuan pinup gal chuan ahnung lampang atang hian thal hian arong kap hluma mayai chuan rang takina silai kha an langalin pinup gal kha an kap zui nga la ma se lo tlan chemana heti lai hian scarecrow kha ahmalama chuan ron lang le in ka le mai chun tuma ma se silai mu chu alo om to si lawa lau thong tak chuan atlan chele ta zo kani ambi ruk na chuan mai kor vo stranger pakhat chuan mayai chu aron zong me ka mayai chuan athil zum ken mang chuan chunu ke chu alo chun saka bedroom a hian tlan lutin a chabi ken pakhat khan a kong khar chu kala tukvera tang chuan tlan chua chu tuma scarecrow chuan a rei pui chuan bedroom kong khar chu ron chek ongin mayai sama chuan aron thram saka ma se mayai chu nasa taka lo talin bedroom tukvera tang chuan atlan chuak le thei hlau maya hetia kong puya atlan chiat la hian ama lampang pat zonga motor lo tlan chu alo phar dinga motor chunga chuan damdoi ina thok nurse denikai le a thian pa Chris hi an lo chuanga a mel hriat ni lo midang to phot chu a hlau do room to maya farsait kit te chu pe in a hliam te chu boi pui tur chuan an tia denika in kong khara lok chi tia chuan lo na chuan ron man le in mayai chu tlan chho tum chuan a tal le ta chi maya denikai chuan in beng dai tura ti in an thlen vele a hliam te chu an boi pui sak tur thu chu a lo hril boka mayai chu thlangam lo zet chuan chungin malam pang chu an pan ve zela an malam kong puya hian an thian te dang pani Gregory le wene te chu an vak mu le boka chung an thian dang te pani chu an chuan na motora chuan ron chuangin chung te hlei chuan angai chu a ti thalo hle maya
pakhat pa ngonga chuan smiley tatu hi alo chuang boka a chuan puite chu mai korvo ho stranger ho kha an ni chu ringa an chimte chu ban thutin motor tang chuan a in bin chuak nga la motor chu ti dingin an han zong zui nga la mayai chu tlan chi in lunghnua hian biru in flashlight nen chuan ron zong ma se an hmu tak lawa chuan an let san ve ta ni jingkwar varnu chuan mayai chuan a hliam te chu first aid kit ala nei ang chuan thuin damdoi te chu a ei boka hetianga a hliam te boi puizo nu hian malampang chu pan le a stranger mai korvo pakhat hi ron langin a bandage a hliam alo ti faine te chu aron hmuwa mayai chuan campsite hlui to pakhat hi wa hmu in meite chu chemin a in ailuma hetien ailum lai hian thomdang lam tak mai hi hre in hlau thong chu atlan chi a car pakhat hi va hmu in a chunga chuan a tlan luta eng thilemuni hian a motor chuan na chu aron sudot maya motor kong khar dar thlalang po chu a ke nga la chuta an re vung nu chuan aron sule dot maya motor kong khar le lampang po chu a ke le ngal boka mai korvo stranger ho khan mayai be tur hian sangal an lo tir hi alo niya a chemte la chu a mei chem na khan a da dei boxia chumi la tur chuan motor tang chuan atlan chuaka ma se sangal chuan lo be ngal chatin a thing ngek maya a thing chauta ni anga in a kalsana ma se chemte lak tuma awale lai chuan sangal chuan lo be thar le in a ke a chuan se sakin a thing lop maya a thing tu lai thing thunung chuan hlapin chutien thla dul hlek lai chuan chemte chu lai in alo zuan le chi atia chuan a chemte chuan lo vitin voitam tak chu vitnonin a thi zui ta ni mai korvo zinga pakhat seli churon langin chutia sangal thirun hmu chuan a hun kal to churon lang le in mun pakhata hian a thian pa alo ngai zon ruk em pa nen chuan a in fiam du na polama chuan mai che pakhat hi tlu in a thian pa scarecrow chuan chung mai chia chu wakai thawin a ngai ven hle ni ti hriat chuan alo thik hle maya chulai hmun atang chuang kalsonin a thin rim em awang chuan ran nunga hmu ang chu soisa in a ti hluma police officer pakhat pa chuan sheriff bula chuan an thil ton mek chu FBI lampang pun mai that thu chu alo hrila ma se sheriff chuan FBI am punani chuan an boina chuan na sa zokin har satna asia mai thayani ti lo hrilin an manin an chul ma mai a that zok thu chu lo hrila heti lai hian mai po chu akia hliam na tak tur chung chuan malampang chu alo pan ve fata a thon thum hasa a an thlen na cabin kha wa thlengin an chunga thil thleng to te chu han ngei tu letin an ron thar non on maya tuite chu inin ei tur te chu ai boka han in ti chak tharin chemte chu la in chulai hmun atang chuan chuale mai chu tuma heti lai hian police officer pakhat bilia in ti chu rong kala a har sana chu hriat thiam puin chulai hmun atanga roi chu tiama chutia motora bilia lu don lai chuan thal hian aluwa chuan an rong ka saka motor ma chuan thalfang pakhat hi aron bur le ngal boka rang tak chuan mayai chu driver seat a chuan thungalin a thei angarang chuan atlan chuak nga la a chuan na motor hnung lampang dar thlalang po chu an rong kap ke nga la reilawa a motor khal po chu thalang ka na wang chuan ron chiang lovin atlan lui zela in omna pakhat hi awa thleng thei hrama kongkhar chu han chu min tran pui ru ti chuan an awa mi pakhat hi rong kalin ni khor khelo chuan a om zui nga la an har chuale chuan khuma hian alo mu a hliam te po chu alo zia viau to a ama lo boi pui tu te chu tu dang ni lovin denikai le a thian te kha an lo niya denikai chuan damdoi in lama thei ngil tak a phone kha lo pe in zan masalama motor atanga a zon thlak remot kha thil a thlak takani tia lo hrilin muha dam le tur chuan alo tia achunga thaviawin langma se mayai chuan alaring thei chung hau lova a unau nu chu taxin engtika nge ambulance chu alo thlen theiang ti chuan zota a unau nu chuan minute somni nu vela chuan aron thlen thei to tur thu chu alo hrila Gregory kha akianga chu nong kalin alhiam chungchang te chu alo zot ve luama mechewa nei takani thu chu alo hrila mayai chuan chu pa chu tual that tu mai tuam stranger pa nge kha ni chuna hretlat maya angai tuana a komna sadeu ni turani Gregorian a zot na te po chu a chang mu mal lova lung oilo tak chuan ruma tang chu na chuaka a chuak fel deuh chi tia chuan kongkhar chu aluk nga la rum chunga chuan man rom thei tur ang te chu en kwalin bakche hi a hmu chuaka
tukvera tang chuan Gregoria a chuk lai chu zuk muwa mayai chuan a unaw nu chu han text le in ambulance chu alo thleng trep toim ti chuan an text le a ma se atlang thei tlat lo signal chu alo om le to lova pinap gal seli chuan kongkhar chu ron ti kavin ron lu chu tuma mayai chuan thei top chuan nor letin kongkhar chu alok le theya ma se heti lai hian stranger pakhat doll face chu anung lampanga chuan alo om reng towa athil hriat na sen chuan anung lampanga chuan men omani ti chu hria in abak che chuan an vei pop maya chu vele room atang chuan tlan chukin washroom a chuan atlan luta washroom atanga an dak chuk chuan in kota ambulance loading reng to chu va muwa thoman ngai thlak wang nu poa eng thom ma a hriat tak lawa chuan vimkhur tak chuan room hnoi lama chuan a zuk chuk thla a an mi tha to mei chepa ni hi chera chuan an lo phuar hloma kongkhar bula chuan mai kor vo pakhat hi lo oma ma se vimkhur tak chuan paltlangin pona chuan chuk thei hlau maya ma sela ambulance kal tu chu bathlara chuan lo ti hlumin arwang chu an lo zal fel der to maya ambulance chunga chuan lutin a driver emo ti chu mai kor vo pakhat hi lo ni in anin sual zui ngala chemte a aron vi tumna po chu mayai chuan lo dang thein a chemte ken chu alo pei thlak sak theya mayai chuan ambak che ken kha han phor chuakin chunu benga chuan a vi saka chunu po chuan mayai chu na tak chuan ron tlo in reilawa pinap kal seli chu azal ta ni scarecrow kharong kalin a hrei pui chuan ambulance chu aron cheka mayai tan hi chuan han chul ha dam zok na hun po hi a umlo ani ber mai rang takin motor chu tinungin atlan ngala ma se seli kha alo lathi hau lo a ngonga chuan ron rekin ti hlum nge chu tuma mayai chuan harsa ti tak chung chuan seat belt chu hrengin chu vele a brake chu na taka rapin ambulance chu atluwa ambulance atang chuan mayai chu manmo tak chun wak chukin kongpuya lo let reng seli mai kor chu phelsak chun tuma ma se phelsak ma chuan mai kor vua stranger dang hau chu anrong kal le man sia phel talo chuan thingmun lama chuan ambi ruta ni scarecrow chu motor atang chuan ron chukin seli mai kor chu ron phel sakin athin rim hle ni ti po hriat theya chuta hun kal to chu ron lang le in scarecrow le abial nu kalo infiamin kongkhar chu ron hongin scarecrow chu aron chuk thina thin rim le thik tak chung hian pipuwa oi chung chuan seli chuan alo thlir thina engmo chen nuwa chuan seli chu scarecrow ditna khan lo dingin kongkhar aron hong le chi tia chuan lung hian chu me cheno pang chu alo chu hlum ta ni seli le scarecrow te chu an tual tha na lungbula chuan thudunin me cheno panga ti hlum tak thisena chuan smiley lem hi a ziak boka thingmun thim zing atang hian mayai chuan scarecrow an uiti hriat taka seli ruang alo thut chit lai hi alo thlir renga eng thil nge lo thleng le zelang le hemi chung chang hi chu a next movie lama a hriat le don chawani a top ta